thon thu lor khom chung kuate chibai levek ule sang kirram kan ngai thlak ma in thu ma toite kan nei velok teang pasal tha thon thu kol pui mi sang te kha in lo ngak hlel hle hlom ti ka ria khongai takin lo la ngak sam ula a chan chu ziak tu lam ten min la ron pe khol hlei theilowa min pe khol theilo chuan a kar laka khan chat lak lo chot lai lok ngai khan kan om le thina chu wang chuan kan han ngak khol deuh loka chat lak om lo thei tura kan ngai huna rem chang ma sabera kan ron ti chuak don ani episode dang ti chuazuk to akar lak lo chat lak khailak ti chua theilo om hian ngai thatu te tan po ngai thlak chhun zoma chak oma a hre oma tin ke ni ati chuak tu te lam tan po a hre om du khop maya lo la ngak sam ula tho ni na kan ron tran le thei tre pani te chuan heng ka channel a thon thu ka ron chiar thin te hi blog lama chiar thei tura da chu ave thin ania description a khon link ka da chiar ve pe te chuan in lo chiar ve thin don nia khuta khwan kol pui mi sang te ti te po kha kan da ve kani in lo chiar ve thi nanga tuntuma mi po hi blog lama khon kan da tel boke in zawai chunga lom thu ka soya khonga in ka video te min lo share sakin like le comment te min lo pe ve turin karon ngen le boka cheu kan thlen ma devin tlan liana chu ading luka zunzunga adin lai chuan ka kalsana buk thleng ma sa ka tang he kan buk lan theina lai ka zuk thleng thachi a chu kan buk kot zola putar ni om tak lutuak war vo to lo thu chu ka zuk mule tamaya ma se rei po thu zui lovin a zuanin a zuang nela kan buk thlang lama chuan a bi bo zui ta daya hemi zana tangchi a hian kan buaina a in tran chodon ti hrelok ila chuan atlaya sang kirngo chu chu san wang ka du nge yang mole sang kirram episode 2 ziak tu Mr. Rainbow ni khathil thu aringot po voi thum lai thil mak angreng tak ka han tong mol mai chuan ka omati nuam lo angreng khop mai ma se tlan liana chuan engma hrevel wani ti hriat tak hian ro sanga chu thoma nei har riau mai sahnu chui lak lo ane niang a aron ti langa chang lem lovin buk lampan chuan ka kalsan zuya kan buk kot ka thlen hu chuan putar lo om na lai vel chu ka han en chiang ata ka zuk hu lai alo thut na lai taka chuan ke pakhat niak chi alo lang kal mai ke ding lam niak chi ani nge chu tiang chu kan buk bul vela chuan niak pathum chiang takin alanga a niak dang mu tu rom lo tlan lian alo thleng thla chuan engma chik velem lo boka kan buk ko ta niak om po chu a mu ve nge in karinga angai ven zui lem lo thung tlan liana sakhi ka chu chan turin kanin buat saya sakhi lu chu a ngonga tan tumin ka chem chu ta reu mang chuan tat pa in sakhi mit chu ka zuk en le khera he sakhi mak le dang dai tak zonga ni nge yani sakhi hi alun nunga chiarin som ni chuang ka kap to a sakhi lu ka hlau kala hrengai lo ma se tlan liana sakhi ka mit ka han en chi a chu athi chiang to ani ti hairual lovina meng kura amit meng tak mai chuan enge moti tak hian min zem ka ti don nge ni ka soifia thiam chi alo amit tak ka zuk en chuan hlau na in min thram era sakhi lu chu ka tan ngam lo ani ber mai tlan liana hne na chuan nangina lu hi han tan ro le ka ti taringota ani la chuan engma tri na le tim na nei mi lovin sakhi ngong chu aron sat ngal chora reipo sa ngai lovina sat chum ngal thuaya chutia a ngong a tan ta ka chuan avun chu kan lipa asa chu kan chan dar zui zunga sakhi luero kan mei chem na bula chuan kan da ri thung tun lai a chuan sakhi han ka te hian man lai angin avunan lip du tamang lova vokro ang hian a puminan roa ro nuwa then khatin avunan lip lea a shaninan rep le thin man lai an pai mai thin avun te kha ku kara phit nuwa ei thei ve ka lo ni a avun hlang chum po a hang tui phian tho keini eroin han ro voi vel kha kan peilo wangin avun kan lip zui ta kha ania
avun po chu buaipui peilovin buk thlang lama kan pai zui daya sakhi pum khat chanzo chung te chu hun reilu tukani lem lo boka kan chanzo har lem lo kein buk pona kan me chem na zona sarep na tur ka siam lain tlan liana chuan ako chung lui lama alo juk su fai thunga sakhi sa kan chan sa ka rep zo rualin ani po ako chung tlai lama kan chum tur le a chek tur te ron sing sa fel sa thlapin aron chho zui ve tamai boka sakhi ko chung le a chek bel kan chuang kai felman or tia ro sang a poin buk ron thleng ve in sangal sumli om vela lian hi ake ton tona hrui thlungin ipte angin aron a kho nop nopa tan liana silai thom kha alo hre ve nge ya ma se ngal rual tong fuin an hnu a chui fu lak lo si a ngai ven zui lovin mualet liam lama a chui thazel alo ni oma kan omna le a omna a in person e ma wangin a silai kap thompo kan lo hre fu lo zo ka lo ni chutia sangal sa chantur kan han nei ta ka chuan phur takin sangal sa chu kan buai pui zui le ta a heti chung hian sakhi ko chung le a chek kan chum na mei chu kan vil pa reng boka a chan chung hrim hrima chuan sakhi pum khat le sangal sumli om vel han chandar chung chu a in chen deuh renga ma se sangal hi chu avun buai pui zui angai thina chu chuan huna du rei deuh thin renga kan in chin fel me chuan khuwa po athim fel chu ani mai ako chung buaipui turala omba ka rin ai taka ka thian te pahni an ron hlotlina wangin a rep na tur siam bel le te angaya chung zong zong kan ti fel me chuan rila tram roi to mai zanri ai hun pa ngai pel dora zanri kan ei zui ve ta a sakhi ko chung le a chek tui hang rai mai nen zanri a chu puar takin kan ei zui ta zanri ai khama chuan tlan le rosanga chuan an bong ngoi do en turin min kal san zui ta sarep lai nei kan nia kan sarep te chu uranga ya wangin ka kal zui ve ta lo kha ni tlai lama sangal ko chung kan chum man tak lo kha chumin sarep urpa chuan ka vila buk thlang lokami en an nia wangin an tong thompo engemaw chen chu ka hrepa ka ma se jinglama bong ngoi an do bel en le tura lui hnar laman chho hnu chuan an thompo ka hrezui phatalo sarep urna mei chom tha ka kun mek lai chuan lung chein ni hlep thom ka hrezui tatlat mai khoilama tanga lo chuak nge ti in ka beng ka chizui ngal thuaya thom chu kan me chem na bul lo ka tanga lo chuak ani awangin mau thing al lai pakhat chu ka la chuaka ka han en kual thuaka kan sarep na sir ding lam ka va en chi achu ka zuang thozok hial mai ani chu mole mani to ka intipa ve tak lau em nei po in hrelo ve tak kha ka ni ve thina ma se ka thil mu zet chuan min thong kher mai ka thil mu chu eng dang ani lo tlana sakhi ka lu kan chandon laia asir dewa tlana na da kanin chin fel hnu loka rosanga asangal ka ne na alo hovele tak mai sia wanga kan manghil zui tak ngei kha ani salu aki ne na tar moi tur anga lak don hian ti dan te hi om ve a abeng noya akhabe noi lam sat thlain ahmalama ahnar kon chung chia aru no china an sat bung thin boka chutianga han sa chuan olsam takina thluwa ka lak chuwa thei ba ka arim chetur ui thei mai lai zong kha kan pai veka a khoi zui le po anuam to thin chutianga ti tura kan da ni ma se sadang chantur kan nei awangin kan manghil zui ta kha ani sakhilu tan to sa chuan aka alo ang hluya a lei chu a chua zeka vut al chu aliak ni main ka ria chuti pa chuan lung che om em hian a in ni thlop hlopa amit tuya tla zung mai boka chuti anga thil mak dang lam kamit nge ya ka mu voi khatna ani a adik tak chuan tlailama tanga he sakhi in min tham dan kha adik to lo sa bok nen chu chuan launa min siam ma po ani ma na chutia ka en reng lai chuan engtin nge chet son thei po ka hrelo ka omna lampan chuan muang chang hian ron tol hnai hrut thruta chumi pa chuan a in ni hlopa
a lei chu a chua zak zak reng bok chutia min ron hnai zel lai chuan voin lama ka thil mu le hriat te khangai tualetin launa ril ru ka puta wangin min zuam ni a hriat na ka nei tatlata chu vele sakhi ki a chuan ka man loka kan buk thanglama chuan thui fe a ka the thangal wangwanga lung chein hit hlap thom po a re zui ngal mak mai bok thian te salu han pai sak ngot chu ka in thiam lo deuh na a salu pa nga ya ni lo miewa wangin tlana chuan hon lo ma se poiti na ka nei lem lo nakina hriat chua huna zong ma se chuan lam siam tura om mayang tiril ru chungin ka thut na nga ya chuan ka thule a sarep na mei bok chu ka chom thazuya minute som nu vela tlana le ro sang chu ron let le in sanga la chu an ron hon tha phian le ngal tlana chuan an in hor khom dan en khan zan ina an fuan ngei don ni in ka ria zan ria han en le chi ani phur zet hian han tia ro sang chuan ni e kanin en chok don nia alo fuana an no tla ni ngat chuan kan bong ngoi pakhat leka te kha chuan an leng don lo na sa sia tia lo tui ni ve in akum thu a chuan in rual tlang ma ila ram hnuai chet le pasal that ko nga chuan min u en ve de uwang po ani ma na min phut ve lem lo an sanghaman chu a rep na tura shana kan siam le hnuwa sanga an ron hon te chu kan rep zui ta sanga kan rep zo le hnu chuan mei al lai zong chu kan ti rem veka meiling chu sarep ur turin rual takin kan thai dara kan mut to do na wangin mei al hlu kha chu kan sarep te alo hliau kang mai mayang ti kan hlau wanga chu tianga ti chu kan ni chun lama ngot noya wa kual rep kan ni awangin mutlam kan hoi zui ta zan masalama kalo meng rei deuh bok nen keipo ka muta chuak rui mai kan muta tanga rei vak lova kamu hil zui tamaya kamu hil tui lai chu ka mai bor vela engemo in min ron zar zuta wangin ka har hlol mai atira chuan tlana emo ro sanga emo bongoi en tur tho chuakin an mut bu mor velin min ron zar tire mo ka ti zeta ma se ka beng zona tak tholum ham ka hria ta ka chuan ka thu chuak nga hlol mai kan buk chung eng de urwa ya chuan ka mut na bul lo ka sakhilu lo let reng chu ka mule ta thut maya chun lama ka thil ton ne na chiarin voi nga lai min ti boi to chu chuan lulul na min siam sakani che kang laulam a in thin rim lama akal to zok tlat rang takin ka thowa sakhilu engtin ma min tina theipo ni hleilo tiril ru chungina kia chuan ka zuk khai loka buk kan saklaya buk chevel kan wa ven na lam mau kong chen vela sanga kan chok zuma chuan sakhi ngong tan na lam chu ka wa so chora a shok hrui zon taka adot chho zong in ka so fu hlawani ang aka ang zok khopin mau chuan a ron thil chowa buk chunga ka lu san zui ngal mi a buk chunga ka lu la hian tlana chu ka thoma ron harin a ron tho chuak zui ngala torchlight mangin buk chung chu a en kual papa a ip te pui chu ala zuya a chua don trepa bongoi chu i han en don lem ni tia ka han biak chuan o ka han thlek lokange ti pain akal liam zui ta ngal tana akal liam hnu chuan ka beng ka han chide wangwanga mau bula sakhilu ka vatar na lama khan ka beng ka han do wangwanga ma se eng thom ma nei zui to lo tlana akal liam atanga minute som vela ni to ang tia chuan mut thile tumin ka in leta mut suakin min ron zemin kamit ka ching diar to tia chuan lui nar lama tang chuan tlana o ni ti hai rual lo hi thla phang mang ang ti hriat zet mai hian aron out ta tuar mai rang zetin ka tho chuak ngal vata ro sang apo ron harve ngalin ani point tlana aw ruai thom chu a hriat ve ngala wangin rang takina tho ve ngal vata lui nar lampan chuan torchlight nen kan tlan chho zui ta ngal lui koi khat chu tlan pel chhovin bongo yan do chak ber kan tlan thlen chho chuan tlana torchlight lui kamatla lola eng pap mai chu ka han mungal thuaya
torchlight chu charin kan han en kual pop popa kan omna atanga chaklam lam nga vela hla a luikam trio pho zaw laya tlana lo tu thal huang mai ka han muta chulam pan chuan rang takin kan tlan chho nga la tlana omna kan thlen chho nu kan han bel chiang chu ma ni thian te ma ni se angai nat om lo kher mai tlana chu ni kho shelo vina lo let renga a taksa zong zong chu a khong veka a vot thlar mai bok chu mai ni lovin amit chu chiang zetin a menga ma se amit mudum lai mu tur om lovin ameng var pu ap mai sia biakin engtin ma min chang lova kan han soi deuh nok poin om zia nei chuang lo a thi ero zong ala thi em lovani ti hriat thei turin a thodut duta rosang adik don lo top mai buk lama zon thlathuai teang tin buk lama kan zon thlata hetia buk lam kan pan pui pa hian torchlight lo tlak na bula tlana ipte pui lo tla po chu kan chhar thlanga la ipte puya chuan sanga chung tlai aya tamma tur hi alo aka chu bongoya lo tla alak man te an ni mela thil dang ngai tu man ani to lo wangin ipte pui chu ka aka tlana taksa khong ut mai chu kan zon thlazuita mi hring in zon hi be sei ai na rit du fe maya tlana po chu mi pahni in han zon ra la chuan ama palian ni hau lo ma se alo rit ve fe tho mai kan pai thadun khat khata bu ke ro chu kan thlen pui thei hra ma buk kan thlen hu chuan tlana chu kan buk chunga mut na zona chuan kan mut tira heti lai po hian tlana chuan engma la hre chuang lo ameng var pup renga ataksa avo ema wang chuan amut bu sin tirin rosang anen chuan kan bechena kan soi deuh reng boka ma se tlana chu har thei tlat lo ti ngai na vak po hrelo vaka thut chil reng lai chuan thok le khata kan buk chak lam ngo pui chu aron ri rum ruma thinglian pui tluin a hnuaya mau hmuna del ri ang mai hini in ka ria mau hmun ri rum thom chu a re chawa kan buk chak lama chuan na tuar te von ri aron chuak zui tamaya na tuar thom lo chuak chu tlana o nge yani a orik chua da na tang chuan amang ang hle ani ti hai rual ani lo min chan ru ti na tre vona a ori chu tlana o nge yani ti ka chianga ma se a taksa ero kan buk chunga amureng tho boxi upati ti atanga kalo hria to thin hre chuak zokin tlana thla aya ni ti karing thiam hal thuaya chu tianga thla ai le room chu an ko thina ni ti mi soipo ka hreto ka ngai tua ka thian pa thla in thla phang mang angin min ko vona ka changam lova a thla chu ka ko ngam lovani chuan engtika ma ka in thiam thei to ngai don lovin ka hria ngopui hnuaya a taksa kan bulam mureng chunga a thla buk chak lok ngolama tre tur reng chu mi hring tung chhawakal jinga hian tu fama hian an hlau lo bik karing lo lau hau lovan lo omani ngat chuan khovel mi hring zong jinga ka ngai san berani chiang khopang ka taksa chu amur chuaya tlana thla chu aron awa piang in a awdana thlak ji ale ngala a chang le sin devina khek vora a chang chuan tra o lekin a thla ruma a chang chuan o thum treng chuai na aw roi mai boka o hrang in ron aw thin ma se tlana o atel ngei ti ero a hriat em thung si rosanga chu enin isilai lala lo in ring ro tlana hi veng tlat la a thlan chu ka han ko wange tin ka torchlight le chem pui ka la a kan buk chak lam pan chuan ka chho ngal buana chutia ka chho mek lai po chuan launa in tirila fana ma se thian te mang angrol changam lo le chan ngam lo ni chu thi hrein ka hre boxi ka hlau lo ti ta ila chiang takin dot ka soyaniang ma se tlana mang angrol chuan min ko miau sia kan buk chak lama chuan ka chho ruaka aw thom lo chuana po chu ka hnai chak khop mai
kan buk chak mual dung lo erlet le zol lai hruizik tual to le aidu in din pot na lai zo na tangin tlana o chu alo chuak ani ti ka hriat to awangin chu lam chu ka pan chho zela ka chho pa chuan ring leng longin tlana lo zam hau su o hei nangma hruai turin ka lo kalania lo zam reng su ti in ka au chho lo mai malam pan chho zelin chulai mun zol ka chuang chuak trep to tia chuan ka malama ai du kung ron cheloi chu ka hmuwa ka ding chut mai chulam hoya ka torchlight ka hanlek kang chi a chuan chhun lama ka hmu to pitar mel chhezet kha ko sang lai a chuan lo dingin chu pitar chuan tlana o ang chi in thom lo siam zo ka ni ti ka hrethiam ngal mai ka hmu lai nge chuan tlana o ang chi in min chan ru ti in na tuar mang ang rol dik takina au khok zui roya silai khalo keng chuak ngatila chu ka kap chiang khopang ma se chem tum nen ngot chuan ka pan hnai ngam bik si lo pen thum zet chu ka hnung tol dora chutia ka han hnung tol chu min nui so hle ani ti hriat takin min ko ka min nui zui ora ti thei danga omlo tlana thla ko tur omlo bok ti ka hriat chian hnuwa chuan kan buk lam khoin ka tlan let ngal thuaya kan buk ka then thlak ma hian kan buk bangri dot chu ka hrezui ngala kan buk chunga chuan thil engemaw a om nge ni ti hria in buk lampan chuan ka tlan thlangal dor bok buk ka then ma chuan kan buk ka tanga mi hring chak zetaron tlan chuak chu ka hmu man vuaya kan buk chunga mi hring na tur room hak thompo ka hrezui ngal zat bok kan buk chung ka zuklu chuan ro sanga chu buk chak lam bang bula alo mu hlom renga alu tangin thisena chuak zar mai boka rang takin ro sanga chu ka pan hnaya ka han soi deuh nok nuwa chuan ron har chuakin khoya nge tlana kha tin ka zot zui ngal zat bok ro sanga chuan ba deuh nuwa hian atan chuak a chaklu tuka ka hne ngang lovani kuwa be ka tumna lama min vai sona kan buk ban hi ka tawa tin alua tanga thisen lo luang zai chu akutina hupa heti lai po hian kan buk chaka nui uar thom chuan ngo chung chu afan rui reng tho buk ka then thlak ma buk ka tanga lo tlan chuak ka hmu kha tlana ani ti po ka hrethiam zui ngal chuti rualin tundin hmuna engti han ti zui vak ngai na po omlo ro sangala ain tauna lama alu hain ala hoi vai de uruai mai boxia ngai tuana abuai zui tamap kher mai engpo ni se ro sanga chu boi pui masaka ngai ni aka hria ta wangin alu hliam chu kan mutbu puan zinga mi apan deu pakhat zai thlerin ka tuam saka athi sen chuak te han top fel nu chuan ama po har thato viawa thil omdan kim chang ka han zo chuan khatia i chuan nu khan engma danglam na nei lovina murenga buk chak lamana tur tre ruai ri atopa nui ri lo chu rual chi khan a tho chuak thuta buk pon lama chua tum ngala chu ke in man be tumin akonga kawaku chut maya ma se ka hne lo zia chu akut le lam chau khan ka ngonga min mana bang chak vom na tan khan min mang ni berin ka hria tin thil om dan chu a han soi zui vele a engpo ni se zan ina hi chuan ti theidang kan nei ri lo khuwa te han var phot sela khowar huna tlana chanchin chu kan ngai vendon nia ka ti taringot mai ril ru chuan tlana kan zinga om ve ta lo chu angai tuin mi pafa mani thian te po chan theilo wakan han omngot mai chu ka tha ana khop maya ma se kan din mun chu na zir lova ti ngai na omri si lo chun e na ani ngot lo chuan zan khothim hnuya zong min hual vel tu te chu kan ton ngam lo ani bere ege mo chen chu thoma re duka kan buk chaklama nui huwa thom le kan buk che vela thom dang om te po a re duaka ma se ha dam taka zan min man ralti ran tum lo zia chu alo lang chun zom le ngal zat mai engtik line nge chu tiang za ta tam dum de chu kan buk le a che vela chuan an ron om man ti po kan hriat lovin
kan buk che vela chuan dum de tam em mai an ron thlok eng chua khuai rawin min bom ang mai hian kan buk chu an thlo hual luya buk chunga ero pakhat ma an ron thlok lu thau lo thung an che dan chu dum te pa ngai det phung ani lo ti ka hre chiang khop mai ro sang hne na chuan in ring ro ka ti man chawa ro sang chu a tre thota a thal ngal top mai bok enge mo khoi tu chu an om nge ya ni ti a lang renga ma se aron khoi tu chu mu the ya ni lo chutia ro sang lo tho chuak le ka va en pheilai tak chuan ro sang aron sutlu tu bok kha ani nge yang ka malama tangin min ron suleng lop maya azang thal zong in katlut topa ka torchlight po ka thlau ngal bok ma se chutia ka torchlight thlau buk chunga ala engwa wa thlara chuan kan buk chunga mi hring pian mang ang deuh lang thuak chu ka va muwaya rang takin ka tho chuaka ka torchlight chu charin kan buk chunga chuan ka chempui chu ka vai thuaka chutianga chempui karin vai chiam chan po engdang ni rovin mi hring ruang am ni om tak ka va mu wang kha ni tuma ka vai fu po ka hre chuang lo han tla hluam khopa buk chung kil lai te ka vai kual zok nu chuan a re le ta duwa ka kan buk po na dum de thlo kual mup te po an lo bo le duak to zingdar ni le dar thum in karvel chu ani to karinga ma se khuwa alavar mai don si lo ram huai ho chu an ron tho chu le ngei karinga chu wa chuan buk chunga chuan mei kan chem al zui hlua in rin dan vak om lo ma se thil lo thleng le tur om nge ya kan hria ta wangin kan thei angin kan in buat sai ani ber mai e silai mu kan thun sa ve a tlana silai po amu thunin kabula ka da sa bok rin ang nge in ram huai ho chu an re lo khop mai minute nga nu vela kan buk le a che vel chu aron thim khupa a thim khup han ti ila engma a hlia thim tu emo chum le thil dangin min ron hlia buai po ani chuang lo kan buk chu a thim kal zuda kan buk chu thim cha zetina ron tuam muka buk chunga kan me chem chu pon lama eng chuak mi a lo thil dum cha tak min hual tu chuan a dang vek ni in ka hria torchlight ka han en point kan buk tuam tlat tu chu a en tlang zo chuang hau lo ro sang chu achi ai zual tatlat mai le ngala ading thuta buk pon lama chuan tlan chua tumina tlan ngal puata ro sang tan chuak su ka ti man trok chiang em hian buk chunga aron leng lut nola ro sang chu lo kai thovin tlan chuak su inti huai sen la inti pau khawang che I hlau chuan an zuam zel don che ania tin ka fui ngal mol mai ro sang a poin an lua bungat ngata kan thu fel le chi atia chuan kan buk chunga engemaw aron tlalut nola chu thil kan buk chunga ron lut nol chu engdang ani hau ulo tlanaka sakhilu ngei kha ani ka en reng lai chuan a che ruta torchlight chuan ka han en chianga anui tha mai hian ka hmutlat mai le ngal he sakhilu hian minti boi tamta ka thin rim chuan ka chem ka phor loka chu sakhilu lola che hrut reng chu mun le hmuna zakkaw mewin ka sat zui chor mai chema chiat po poiti lem lova han sa ta ka chuan sakhilu chu mun thum la ya aphel dar ngal sunga khatia sakhilu ron tlalut nui veni om taka athen su mai le a han che hrut mai kha ro sanga thi sen chuan angam ta hlol lo ani ber ome ring zetina ruwa ni khoshelo vinat lu zui der mai si kamang ang tak zet to ani chuti na ka lain chhum war triau chhum ni om tak hi kan buka chuan ron zam lut chiai ya reilote a kan buk chung chu an luak khat veka mani bulami po mu theilo khopin chhum chu kan buk chunga a khat zui muka heti la hian thom dang engma ka hrelo a re duaka
kan buk chunga chhum var ron zam lutin mani bul mayami po hmu theilo khopin kan buk chu a lu khat muk sia ro sanga engtin emo alu mayang ti hlavin aban reka ka chela ka kudding lamin ka chempui chu enge momin ron khoi tu an om po a lo hnot kiang tu tan ani deuh berang chu ka vai kual thuak thuaka engma ka vai fu lem lo min ron ti buai tu po an om lem lo bok ma se hetianga chhum ron zam chuai kara hian ram huai ho chuan tuman lo nei ani nge yang ti chu kan buk chunga chhum khat muka kian vek nuwa ka hre chuak ta thung hetianga chhum ron zam chung hi minute nga po atling lowang kan buk chunga tang chuan an chuak le ani berang chu chhum var zong zong chu abo zui le ta duwa ka engkima hmu le thei to a kan buk po na thil dum cha tak min khu muk tu po kha alo bo ve to bok ka khan hoi kuala kabula reng aban re ka chel tlat nia ka hriat ro sang a chu alo to reng lo aban re ka kala chel reng emo ka ti po kha mau bung ka lo chel reng mai ani chu ro sang aban ka chel lai khan mau bung ka chel lovani ti chiang takin ka hria a chan chu kabul maya mu ani awangin ka dapa akut zung tang le akut pha te po chiang takin ka khoi nge a tuna la mau bung ka lo hum reng mai chu ani si makkati in karil ruwa mang ang map khop mai karia puite pahni an omna chin ka hreta lo chu ani phot maya kholama ka ho photanga khochung mi te ka han punang nge keima in ka zongang ti te nungdamin an la omang nge an thi ang ti le ka hmule angem ti thlengin ka ngai tuana alo lut zuta ti ngai na tak po hriat thiama har khop mai khuwa awar don nai to ani ti khom dana tangina lang renga khuwa han var phot se ka dan tur kala siam felang tiril ruchungin buk chunga meirem rui to chu ka chem ala meilum chu ain ka meizial kala chuaka tran kain ka zu khuzui wanga la sak tur hria po ni lem lovin la thuk phuwa chop sain ka fai fuk ruta hetianga ka ti chan hi engdang wanga ni lo ka ngai tuana ti zang khai ka du wanga ni chuti lo chuan ka thian te pahni ka chan ria ka ngai tuana kalding lutu ka wangin ngai tuana phim ka pulo mayang ti ka hlau wanga ni kho chak lam kil churon eng tran rai to in dar kar chan ve la chuan leilung lang thei khopin khuwa aron eng to don ani ti ka chianga khuwa chu war thuai se tiril ruchungin ka meizial chu ka fop eng le pat thina chuti lai chuan thok le khata mut chuakin min ron zem chi ti po om lok ei lovin ka mutaron chuak ngal em maya ka meizial fo lai po chu ka hmuya tangin ka la thlamhan lo ka har le in ka meizial hi ka lo la pet ko wa nge a thu chung chuan ka mu thlu zui nga lop mai chutia ka han mu thlu chuan mu mang han ti ila mu mang zong ani chi alo ka mu thil lain min be tuan om ti ila adik zok ome la si o ti donila min be tu chu mi pa o ani chhun lama kham chhor do atanga ilung lum le helai ngolua tu kham huai zinga an ho tu bertenu pa indi lai I hmu wang khan kham huai ho iti thin rima ilung lum khan kham huai zinga mi pakhata del fuwa chu wang chuan an ron ti buai zui che uani kha an tum dan tak chuan in zawa ya hruai bo vek che uan tuma ma se I chung rila huai sen na ineya wangin an khoi ngam ve lo che a I thian te pahni ero launa ina luwa ne ema wangin an zuama an hnia an hruai bo ta ni kha ka puina tel lo chuan I thian te hi I hmule to ngai lowang in khomi le sa te punin in khomi pui zong po in zong maula in hmu chuang lowang ke in ka pui don che ani ero chuan thil pakhat min ti sak ve anga yang ka tran pui du chuan iron har chua huna in bu ko ta son mau thein tui ka lo da anga chu hi in don nia I in zo huna thil om dan chu I hrethiam mayang te in min lo bia hetianga min biak zo hnu hian ka har chuak ngal ni mai in ka hria
ka har chua hian khua po alo var fel to a chu tianga khua a han var ta ka chuan zanlama thil rap thlak le mi hring hriat le hmu atana rap thlak tia soi tham khop thil kan ton na hmun chu ngopa ngai chu tiang thil rap thlak thlen na hmun ni om po ina lang lo zing ni chuak tur kol kila ron eng suar chuan ngopui chu aron en sen no chuka keipo tho chuak zui ve ngalin kamut thil hlana min betu thu soi kha ka hre chuak ngal zok mai pona chuan chuakin a soi angin tui in tur chu alo om re ngem ti ka zong ngal thuaka atira chuan mau thei pa ngai ni tura ngai na ka nei awangin ka hmu ngal mai lo ma se ka hanzon kwal deuh hnu chuan ka hmu ta a sarep na tura kan siam ban pakhat ngen chan chuan mau bur te takte hi alo in tunga mau ka han tingot na a heng lai kan mau hmu thin ang hi chu ani hau lo zung chal chen lek a chang tel ve ve a alu lam le mong lama tan bun ni in apanga ain vera apang chu na in fel fai takina in no thlap boka bur chu la in ka han en wanga tu pa emokut them thiam takina siam ni om takani uluk tak le kut numam thlep thlopa siam thlapani apanga an verna an no na chu ka han pot phoya ka nim zuya khoi zuri manam chek mai ka ngai tu na chuan kamu manga thil soi kha ka hrerenga ka thian te pahni nungdama hmu le ka duani chuan apui na ka mamo ani ti min hril kha rin hel na ka nei lo chuti rualin ka laka enge phut le tang ti ero ka hre thiam hau lo thung ka thian te pahni ka hmu le theina turani phot chuan engpo ka ti duang chu a chunga tui om chu ka in zui ngal mi a ari ma tuite reng nen a chunga thilom chu rin angani ozong lo a kha em mai chu ni in tlemte ba kalem theilowa ka chak chuak ngal thuaya ma se tlemte kalem khan ka taksa chung lama dang lam na ron siamin ka soi thiam chi lo na a ka taksa chu atang mar at ka ti don nge ka tha aza zek mai tin ka kho mu chu eng tin motak hian adang lama mit longa ka hmu theilo thil ka hmu thei tatlat ani chu ka tho hlima thil engma ka hmu si lo kha chu thil ka in nuwa chuan kan buk le a che vel chu niak chi hrang in alo chiar nuk mai ani ti ka hmu thei ta zanlama khan kan buk chu huai zinga chi hrang in min ron jim hnain min local hual na sa ti po ka hre thiam ngal maya chung nu te chu chi hrang ani a then chu mi hring nu ang tak te a then ero chu ram salam nu ni om tak te a then lian pui mi hring hniak let zeta lian an ni lain then khate ro chu te takte te an ni thunga chu tiang takatamin kan buk min ron kal hual chunga kan buk min ti chiat sak vek lo chu amak ka ti let ling viau zok chun zom le tur